Tlangval peng leng punga episode 2 ziak tu Vincent Pachuau episode masalama khan tlangval peng leng punga che troi zia Miss Mizoram asutluk top dante nula pani ma a ahnara wanga ahnar lian to sa amu len bel cha thu te stepa mongso dot khopa atluk thu te le napuar pop khopa changa tum thu te kan hreto a enge tonzel don lo ngai thate ang tlangval pengleng pungan a thian pa ro dula an mu ta ka chuan abula ava pheya chuti lai chuan Miss Mizoram parite thian dun chu an bula an ron phei ve tlat mai chuta ro dula pek chuan thoveng fe in wai hei chu kan mi sang ni za som pali kha zuk ni reng che a anung chunga ka mu thei cha chu thi thlamona nei nen alom om dan zuk in ang renga mole aron tilung lunga chuta zovi chuan nui sak pa in alo ti du chawa tlangval pengan soitura van kher mai atopa chuan ni chin kha chu ka bai ka kang ve ta mu ka tialo mole nui sung chungin aron ti ve ta nge a zovi chuan animo khulaya khani bike da ve rengem ni an lo ti deuh ha a tlangval pengala chuan nui deuh hui chung hian da chuang nang an lo ti then thu a enge mo an soi nu chuan nula zoram pari te chuan kal kiang ta a tlangval penga chuan uiru viau ma se nula om ve reng khan nu ma di tlat to lo chuta athian pa ro dula hena chuan ti te khulai bara khoni zuk cholte ang an ti a an chukhlata nak mai chuta bar chungan han lu chu mi an lo than hem fu maya amai ro chu tlangval penga jong aleng hal tho mai chuta le thilpoi te mai pakhata thleng le ta bar chuat na dewa chuan tlangval penga ke che aswal ta tlat mai le tumlo devina kar full pok maya ake kor kap aron ringhal tuara chu maya ni lo akar pok pa khana ban vain bar ngak tu pakhat lo phei pon fena potha chunu chu atena sange mai tlangval pengala kum som thum panga chung khan voi khat ma alakar full ngai si lo rodula chuan ni war paina thian pa kung fu so zo chu akai thova tlangval penga ero ammi tuet la phung mai akapana lutu ame che pon fen po thlak sak nu la kha alo mu tai ruk em thin athiam zong som khoma lo chai ve to thin kha lo ni le ngala chuta akap an en chiang chule ake kor chuan kapalo nei to lo ake kor te thing em mai chu alo lang hung mai boxi chei ro an in la chu ahla ro pui mai siale tlangval penga meu po kum som thum panga chunga voi khate po la kar full ngai lo voi le khata rang lutuk maya an kar tak po ka chona mu to off zo ta vek mai apon fen po thlak sak nu la kha atum lian ro pui mai le ngal ni e apo thlasat lia mai po anilo angu ma ham pil nuan mai bok nen bar chunga omte chu an lo nui thu hloma tlangval penga ero anuya zami alo akapana lutuk akun ngar maya angai te lam lama thalo hialani akapa her ati don chuan kap her ano ma hrengai silo achi bom te chu aphel vek mayang ti ahlau rumani ma se chu em chu athleng lovaniang ama hriat tok lekin ala phun nu maya chuti lai chuan a thian pa ro dula chuan thian pa anavia vem anon ti deka kar ve chin la isem mayang chu alo ti vin hlura akap na kha chu thu ran ni sela ain ti nal ve telul nen ake kor kap zong chu athler tuai mai boxi chu maya ni lo le ngal ake kor te thim ber mai la hazui khania a bike la chu mundang ada dai boxi a fu lo vel vekani bere chu da athian pa ro dula chu a thil ruta sura acha bia pe a bike la turin atir hi alo ni ro dula po chu achuak ngala reilo te alo thleng vele ngal mai tlangval penga chu aron hui zawa rang zetin tlangval penga po atho ngal bike po khal ngam to lo ni e a khal ngam lo mai po ani lo
an nunga chuan me che thutin a thua bob khokherin a kapa hup chui boka anin lampanin anin khaliam ta ni kha tlangwal penga te hi tlang nuama om ani a reilote an in chu an thleng mai rang zetina room atlan lut ngala a thian paro dula ponga isak to lo aruma kal sok soka a ke kora phelte te a dar thalang ma a kap chu an thlek chiang ta tak tak maya posi po be mak sak niang mai hliam puya tuar ta emo ati man hial khania ni e a om ve thove chuta chapa avoi khatkar full na ni bok nen ti chuan a thian pa po ngai sak to chuang lo chuan amuta dai maya an har le meu chuan a tuk jing dar ko le chan ve lai lo ri to ari la tram kher mai chauka pheiwata adu zong tak zong tale sa alo ombok nen alim hnem kherasin chutia puar peng ponga cho e nu chuan leng chuak turin ain ready le ta tuntrum zet chu ke kor hak tur po athlang uluk na ngiang mai ke kor te po athlang uluk na ro e tuna chuan peng leng punga dik takani le ta akapo adam chiang to aniang e abai ka chuanga arab room le ta vut mai ma se chuti lai chuan ti tur pakhatala nei chu amania pon fena po thlak saknu kha ngai dam wa dila du tlatani khanu kha zo to ti ani a tangwal peng anen po hianin kom ngai ve fu thin ama zong kha chuan ma se tuna zong ana in kom ngai zui zel donem ti achiang talovani ti chuan zo to ti te in chu awa thlenga alut ngam lok lo abai kan hung felte te a ke in zo to ti te in chu akal hual vel phota aom le omlo hre box silo bang ong bina tura zong a mu box silo khonge ni ke ma pawan nei bui mei toy ti in kongka chu an kikta a tu takin lo chonang mo lo lu dro chu zo to ti o nge ni ti a hailo a phur viau rualina hupur angreng loi box si ti chuan thi le thi in alu taroi maya zo to tin tlangwal penga melan mukher chu ameng rum kher mai chu mit meng chuan tlangwal penga ati buai zo achak ai kal ta tut maya ma se thui kal tur om lo boka thutlenga chona thungal bob khokherin nimin khachu a han ti man de ka zo to ti la pek chuan I chhero alo ti hluka tlangwal penga chu tlemin angam ta deu chuta in la zei zetin katum dan lo lira phei khai ka han se ta ka khan ka fu ke te kha ka thu noya ka da thei ta silova ka du lai ka don lungru ki puan fen ber kher in nang fa nan kan mang khachu wala hian thiam thu soi tur ka nei mol lo ve ti pa in abop an phut hlara soi tha po ain ti fu mai ma se chu thila soi zo rual chuan thil dik lo om le ta thil uit nam deuh vet a ria angaya thalo chuta hoi kol ngal ruaya a phei khongan en chule zo te ek lo ra pher duai mai chu ni in ranglu tukina kal pheina kha an en pheya aniak chu alo pher ui phei duai mai ni chu engtin nge ni ta ang zo to tin ala mu ve lo ma se arimero a hailo waniang anaran tum deuh dat maya ti chuan le zo te ek pher luai chung chuan a khong kho bai chuak ta tuna me chuan zo to ti thinarim to nge mai a chuan no fai sala aron ti ui zo lek le ngal nar hup chungina sufaya a niak la chu atam ve fu le ngal pon lama la tlangwal penga chu a phei khok ti fai tu men lo buai ve me bok chutianga dar kar chan ve do na buai pui nu chuan tlangwal penga po chuan a phei khok chu ati fai ta ni nge turani in chung lama chuan a lut le ta a ma se kong ka bianga chui khuta atluturin parda apot thlata a khil hai kher mai zo to ti chuan penga ho mai te min ti kholo zo don halo ti hlura tlangwal penga la chuan mai thina ti palte hi chuan thre thiam ani ngai nula mel thra an thin rim ngai lo ti pa in parda chu bang thale ngal trui tuya chuta in ti thu pui phone farhan hian englovania nimin ka che dan kha ka ti pat lut tukania anti dek deka ma se zo to tin soi ngai lo
aliam to alo ti ta ka chuan eng ma soi zom talo ti chuan eng emo a soi nu chuan ngai thatakin a ho ve ta a ho konga chuan zurui pakhat hen alo aw dinga penga an ding chia chu pa chuan a hnar chu ko kin an nui ta ngek maya tlangwal penga thinina tur talo minan vai phei pop maya chu zurui pa la chu alo kun lo mai si penga chu atlu tarum rum mai le chu ta athina rim zual so aron tho chuak le chia mai chu nel om lo takani zurui pa ko ra tham mela nanga nui mai tur kani lo ti pa in karate chopin hnar ko na tak mai an chop ta sat maya chu ta ale hoi thuta invor vir pa in an khik le ngal fuwa a ma se chu zet zong atilu tuk ta deu khapa kha achop rual khana let ngal dera an khik le fuwa kha chuan boruak bak eng ma fu lo atlale lamin khapa ke kha rap fuala mai le vo chorina tluta na ti kher mai a tho tui tuya khapa la kha alo chat thangal dai boxi ti chuan ngoi rengina kalsan ta a konge ni hala ma lom ti in chan mari lama atlan pheya chuta thui po atlan mai na bai ke chele ta tlat mai kong sira hunga a thian pa workshop ne chu phone in a bike lo lamai turina cha ta a ke na ho phele ta ani zarkot kona chia ani awangin a ho kong po athui nek don ba sa chuan an tum uka ma se chu ai chuan nula kongkal thlir pa a ke ho phei chu athlang ta zo kani ti chuan muang changin a kal zela city park a thlen phei meu chuan voi som tam aril ru ui re man ome ti chuan city park a chuan chol zok tumina luta ks pani lo in haw wa mu a ani inti polai chuan awa thel khangla nga an lo ke khre pani kha ti chuan luthur bumin city park chu a chhuwa san le ta pulikona thlen phei meu chuan darlia ri thep to ma se ni puilai chuan ala tlai lem lo kulikona tanga tlang nuam pan chho don lai tak chuan an veng nula toi deuh pathum hian an ron kova a horwal puita intilak zet maina dak chho ve deuh ara ma se thui po akal ma chuan tlangwal penga chu ading ta tlat mai akal pui nula ten an au po in lo han kal mai ro ati tlat mai si an kal santa tlangwal penga chuan thanglam chu amel vung renga amit po khap mang to lo eng tak chu a hmu niang mo ma se mo athil mu hi eng dangani lo tlangwal penga hian win mong zom a hmu hian a kal pel hlei thei tlat lovani an thlang deuh loka chuan uilian pui hi an lo in mong zom chu ni in mitla donin a thlira reife nuwa chuan a du to kanga ta ni ang ain her vuta khideu suka kal zai rela tumta atlukna khana mai pil deuh nuaw ma se alung oya niang nui vur chungin tlang nuam lam chu pan chhota fuwa December ni somni pathum sang ni za som panga ani a khuwa vot kher mai klasikana in zol khopui mun then khata po vurat la ve hialani khuwa avo ema wangin kholaya po mi mu turan wang phar mai ma se eng ang point vot se khovot ban po nei hleilovin tlangwal penga adang zo lo shim adang zo lo satlia po ni lo abengon ema wangin khovot chu a hreve mang tlat lovani bolin chunga tuivota in bol pa in fai fukin zai ruta chuta a fai fuk lai chu atop chota anui ta hok mai chutia ma ani chowa han nui ta wak mai chu eng wang tak niang mo eng dangani lo fai fuka ahla sakha asa sual peka lo mole reitok fang ain bual nu chuan muang changin ke korte nen aron chuak ve ta rama anal thei ang berina in cheya a thian pa ro dulate in lampan chuan ain khal chuak le ta vut maya ro dulate in kota chuan men lo chem hlua ro dulale midang panga velin an lo din hual boka tlangwal penga po chuan a bike chu ada filte te a me chemna chu pan nai ve ngal nai zeta avadinga a sigreda phora an me chem lai chuan tran an tum ngal ngota ma se alna sadeu wang chuan a tran mai theilo chuta ro dula chuan lighter aron phora tlangwal penga chu a pe a tong zuwa pa chuan lighter chu an met al phata
alo al sang ro pui mai si laitar al chu anara an hiblu ta thut mai le alu na kuwa alian boka anar mul chu amui ngal rum mai athin rim lutuk chu na cigarette po chu a met dar ngal veka anala chu asen ngal tur mai le ngal laitar pek le lepa chuan rodula chu bazar kalpui turina som ta ngala ti chuan an thian dun chuan bazar lampan chuan anin hol chuak le ta bazar an vatheng chu mian lo tam kher mai ma se tlangwal peng anuam ti zong takani tlat nula nek sorvel tura mel ngal chara chutami puikara chuan in zep luta thuyan kalma chuan dor pakhata alut ngala phei khok ui re na cheng sang khat manan leya an chu le ngal chuta an thlang loka restaurant a chuan lut ngalin coffee le nga thu hem lum an eya chuti lai mek chuan kum khotlai tlona alo I to thin nula zoram pari te thian ho anon lut vele ta hlol mai eng tak kheng le ang mo mak deuh mai chu tlangwal penga le zoram pari in tong fu thei em mai hi ani tlangwal penga phulutuk chuan coffee chu adu ai taminan in tul peka anar khu chu angal thot mai ma se tu manan mulo a thian pa chau lo chuan coffee an in zo chu zoram pari te omna lam an pan pheya wa biak lum lam vel tu mina tho tuya a pan pheita hello ti pa chuna cigarette phoran tuma akal na en hek lo le a thian pa ke chu apal khuta a bok le ta thlop mai aron tho chuak deuh hoka a hnapala puar zui awa han fu lo thin tak em o ma se tlangwal penga zong a zak chuang hau lo a thowa a tum thu chuang mi lo chuan zoram pari chu idam mo awati rama zoram pari chuan damalom penga chu in mu awa khat ve lo thu ve ro ti in thade vina lo bia penga chuan phur to ka thut ve ngal mai tumin chel chu an pot na ya a thu voi le ngal tuar mai ma se se om poina lang du teu lo tu zan lam te khoi lama nge an ti ngal ham hama a voi la chu ui phian le ngal zoram pare chuan nui tet pa hian ka se big lo an lo ti a zoram pare thian te chu an nui deuh tet renga penga chuan ar kan kang ho don em ni ti pa in do kana chi chu an liak zowa zoram pari chuan nia tiro anuam ngotang alo ti ve maya ti chuan eng tin emoni chuan ar kan puya chuan a som thu ve thei ta tlat tlangwal penga a che fu don tan ania nge chutianga reitok fang anin kom nu chuan restaurant chu an chua san tlang ta a atuk zan lama zoram pari te in ar kang tur chuan thu an thlung fel ta tlangwal penga alim kher mai nui vur chung chuan akal zela city park alo thleng phei der to chuni in ma se khonge thian pa a bike po eng ki malo thei ngil vek chuni in alet phele ta tuya a bike dan awa thlen phei chuan a thian pa ro dula chu alo hoi vula ti chuan eng dang soi ta lo chuan an tlan hota ani tlangwal penga chu anui deuh sung reng mai sikul pui kona ro dula chu achuka ama ina tlan thlale ta ni thak thing kona chuan an veng nula pakhatin alo awa a hoi hu a ka ron tlan chonen anin su thoi thuak mai thanglam stepa chuan atlan thlata chiam mai le a sot thla toka tual zol zawla ya chuan a ding hlol mai a kaparol ngal vek eng tin nge a bike nen chuan kongpuyan chuan chuale ta ka mila chuan an lo thlir thup mai boxi tuta me chuan tlangwal penga alai ve tlat alai lutuk chuan eng ma ngai tu alo chuan stepa chuan an tlan thlale ngot maya ar chuak chiang kher mai ading thei to lok boxi lo atil a thut ke vek donin en the to hi alani ma se vanesia min step to pathleng ta hlol maya kong pui alo lani zui le ngal eng tin tak om ze lang mo atop dai